Hmanzan khan inbiak leh te kha kan sawiin ka hria a, Rama Chhangte channel atang khan ni. Aw. Zanin te hian i hman em aw? Aw hman e. E, a va lawm awm em. A, ka rawn bia ang ka ti uk uk thin a, mahse i buai hi ka hlau deuh a thin a. E, hei tunah pawh kan committee a bang chiang. Ni i hman chuan tha ve tiraw? Aw, signal hi tha nge maw? Hei tunah chuan a fiah rih khawp mai. Aw, ah, nia han ti ve teh an ti thin a. Aw. Mahse, ah, mi sawi te kan ngaihthlak hian han ti ve tur hi ka va hre lo em kan ti thin a. E, kha hei chanchin kan hriat thuk thuk danah pawh hian a pui riauin ka hria. Amaherawh chu a salam aiin eng eng emaw sawi duh ti mai la, mipui mi zawng zawng hian hria se duh te hi ka nei ve a. Aw, e chungte pawh chu tun tumah hian an sawina hun remchang tak a ni ang tiraw? Aw, hei kan ram hian kan tur hmang hnem lutuk hi kan chhiatpui dawnin ka hria maw? Aw. Tun hma tang khan hei hi chu heng TV te kan la tih vak hma pawh khanin Doordarshan ah pawh khan min han kawm ve deuh a, khangah pawh khanin ka sawi uar duh deuh leh eng emaw chu tur hmang tam lo tur hianin mipui kan thlai chinah te hengah hianin tur lam chi rannung venna te thahna te phei hi chu i hmang lo ang u. Kan intodelh ngai vai ho hian an hmang nasa sia. Heng hi kan eisak hi hei hi kan chhiat phah a ni. Hi ka ti thin a, chung lam te chu ka ngaihmawh lam chi a nia. Hei tunah pawh tuipui kamah khuan ram tha ang reng deuh mai tuipui kam zawl kan nei a. Kan lei let chu kan nau, ka naute ho, kan tute ho te nen kan insiam ṭawm a. Chutiang chuan tunah tak phei chuan inriat in ami siam chu le? Inriat lai kan ni ang. Kan Thar pangaiin thar thei tai la phur zasarih bawr vel chu tunah kan thar theih ka ring. E a nih a va ropui ve. Chu a lei let a ni ta. Aw phur zasarih tih a ni. Aw. Aw phur kha ni e i hriat kha ngaiin ka hria. Tin thum kha phur khata kan ngaih ang kha niin ka hria a. Ni e. Ka teh dan ni ve em. Aw. Aw a nih chuan turu hle mai. Bawr vel chu kan thar phak ang. Aw. Tiang vel chu a nia. Umm. Chumi ah chuan nun kha zau tak kan nei a. Hei tuichang ral, tuipui ral ho helai hian kan ei deuh ber a ni zawk a. Aizawl pawh hi thleng thla nual thin a. Chungte chu hlo tur te, Rannung venna chi te, tin lei tha pawh chemical lampang chi reng reng hi hman hi ka awih lo hrim hrim a. A va a va tha ve ka tiang zawng a, an inzirtir hi a tul khawp mai. Mi hian an hria se kan duh chu. Hei hi kan chhiatpui nasa in ka hria tuna a hri a mak tak tak thana tih te eng eng emaw heng ho hi kan tur ei tam lutuk hi niin ka hria cancer tam lutuk te hi maw. Aw a ni thei tak ang a. Chuvang chuan hei hi chu tun hma atanga ka vei kha nia hei hi. Aw. Mizoram mipui hi chu hria ila. Tur hi hmang lo ngam ta ila. Aw. Tih hi ka duh thu sam a nia. A van tha em, a va lawmawm em. Khaw thenkhatah hei an rawn kawm TV a kan lo thlir te. Aw. Hnathawktute huangah te. Khatiangah te pawh khan Machate tih te hlo tur kan hmang a, kan fu huan te chu Tin nga hmun chu mahniin kan veng tham lo. A han tia a kei kha chuan aw an hre lo a ni an kurtai te chu ei kha ka hlau mai kei chuan. Khatiang chi lampang deuh te kha ka vei zawng a nia. Khuarel thil pangngai piah lam thila thil siam chhuah hmanga thil han sawngbawl vak kha chu thlai lam thil bikah chuan thil tha tak chu ni kha rinawm lo sa deuh reng reng a. A kha i rawn sawi a, a lawmawm ka ti khawp mai kei pawh ka rin zawng tak ni i sawi kha. Tin, ka sawi leh duh pakhat chu khatiang chi atan kha chuan Pathian hian remhriatna mi pe tha. Hei a thir te ka lo chher atang chuan khatiangah khan tawka ruai thang ka nia. Chu leilet te pawh kan nei zau a khatiang khan hnathawhna nulah te khatiangah khan anmahni kan hlawhfa chhawr te Anmahni hmanrua an hman kha chuan kan hnathawh sawt thei lo. Chuvang chuan khang ho hman tur te pawh kha hei serhuan kan sam dawn a vei khat chu. An chim an rawn hman kha chuan chawlhkar khatah kan zo dawn si lo. Chuan mi pali panga lai kan ruai a. Chuan an chim hman tur kha kan han chher sak vek ta. Chuti chuan kan sen so tur a chan ve khan tikhan kan zo thei nei. Kan sen nasa em em a. Chuvang chuan hmanraw hman tur hi hengah pawh hianin aw a thir deng ho te hi thil han hrilh ka chak mang e te ka ti thin a. Hmanrua hi a pawimawh lutuk a hnathawh nan. Aw, e teh reng mai. Chutiang khan a kan kawmthlang pa phei chuan aw tunlaia hemi chem kawm hei phei chuanin tunhma khan an mang ta ila. Tunhma ka thlawhhma neih let kha chu ka veng thei ang a ti a. Ka ti ang kha a nia. Hmanrua that loh chuan kan hah em em a sawt si lo hian. Ni e, a dik chiah mai. A chuanin hmanrua hi tha deuh hi nei ila chuti chuan hah te sawt a. Aw ni e, a dik chiah hmanrua that chuan tha tlem zawk sengin sawt zawk siin hna kha a lo thawh theih tlat mai a. Tichuan hei hnang ta ve leh a. Aw nia khang te kha a lo hria a. Khaw hnuah hian a. Kei chuan rawpum khat tah hian ka lak duh tur chin a ah tawh hi chuan a na ka hman duh tur ang chin hi chu tlawng khatah hian hnang hnih daih bak hi ka paih miah lo vang. Maw rawh tlawng khatah eng ang vel maw i paih i paih? Hnang hnih daih ka paih lo vang. A nih chu. Vang chu a tlawnin ka phel a. A nih loh pawn a awm tawk deuh sei deuh a kan phel ta. A mit chiah kha ka paih ta. Chu pawh ka duh ang tawk tur paikawng hnang tur a nih chuan paikawng hnang tur ang khami ka duh tawk chiah khan Ka rin vek a, kan tamna khan. Emping hnang tur a nih pawn, dawrawn hnang tur a nih pawhin ka duan tiat khan ka rin sa thlap a ni. Kha kha hna sawt zawk na nia. Ka rin hman lo te an ti mai mai a. Kei chuan a ziak kha ka nei a, kha khan kan rin ta vek a. Tah khan phel zuih khawm ve ta lo a. A lai deuh zelah phel tur zawng khan kan hisap ta. A hnang duan kha zuih awm lo hrim hrim ta. Chuan hnang zu te sawt bik ta. A ni. Chuan hei hi a tawk angem tia inngaihtuah leh kha ngai tawh miah lo. A dik sa thlap mai dawn nia. A sawt zawk daih a. A sawt zawk daih dawn. Chuan ka hma ngai tura kha khatia ka dual tawh pawh kha chem hian kan sah thlau zar a hei Tung thing tak bial hi ka nei a. Tah chuan tlem a sah thlau deuh hian kan sah zum vek a ni. A leh lam ngang hi a leh lam atanga hlai chi a nia. A bul lam atanga hlai ai chuan a leh lam atanga hlai hi a nuam zawk a. Tah chuan khatiang ang veka a tir atanga ka hlai ngar ngar kha chuan Kut hian a bai a, a rang lutuk a ni. Khatiang hi a nih kha chuan ka kut zung chawl khan chem ka zuk bar duh kha lo control a, mahni dai tur tih kha chuan ka kut khan a lo hre em em a. En mang lo pawn a hlai zung zung theih chuti chuan i han hlai than chuan. Chutiang anga chawlhkar khat vel han hlai chuan maw kan vai hat vek mai. Heti zawngah hian thil Mizopa thianghnam thiam hnang deh kan tih zawngah hian i talent hi a tha khawp mai an tia reng reng a. Chuan khatiang ti tur pawh khan mi talent nei tha deuh nih chu ngai tho tho chuan ka hria a. Chuan ka han ka han hriat chak mai mai chu maw? Ka sawi ang khan Mizo pa thiam hnang deh kan tih ang hi chu i thiam deuh vek a vek a sawi a ni a. A kal a tah miah lo pawh ka thiam ka ti ngam hrim hrim. Aw ni e e kha kha an tah i en atangin i thiam nghal mai zel a. Nia thil tel pawh ka la tih miah hma atang khan ka thiam ka ti ngam a, ka chhim nghal mai a. Ai chu. Mi siri hna pawh chu ti tho. E thiam hnang deh piah lam pawh kha ni kha i i thiam an tia tui tui i zawn chhuah dan te khang te khan nakinah kan la sawi zel tur a ngai ila. Tunah thiam hnang deh bikah khan hriat chak ka nei a awm a, chu chu kan zawt cheng a chuan nakinah i i duh ang ang kha i sawi chho zel bawk ang a. Amaherawh chu i tia kan hriat chhuah lai kan inzawh loh hian kan hriat chak lo theihnghilh leh inzawh tura kan hual reuh reuh lo theihnghilh leh hi awm avangin kan zawt cheng a. Chung i hnah i i tah tawh ho ah chuan eng nge har i tih ber? Em nge mai kawng e tiang zawng khan a eng chi nge tah har i tih ber? E tah har tih vak ka nei lo. E. I Hmang tah chu chu tun hma te phei chuan ka kan la tha chak lai te phei chuanin min ni khat deuh thaw an beih te hi zanah men lai hei kho te phei chu hlai chawp pawn Zanriai khama ka hlai tan hi dar kuah te chuan kho te chu ka tah zo vek hman. A ni a ram pui ve aw. Chuan a ni leh em ping hi hemi tin hnih dawng bawr vel mi in a hnih hnih a leh chan ve tih kan han phurh tlangpui a hi. Hei hi chu Doron a nia tin hnih dawng bawr vel ho hi chu. Aw. A hei hi chu A hlai chawp tur chuan ni hnih tah vel a ni. Aw, a awmzia hi a nei deuh reuh a, a thar viau in ka ring a. Tin, heng pawh hi a em ke tih te chung pawh chu kei chuan a mawng kap hian a zir vek ta ka ti a. A mawng kapna hianin thir ka hmang a, ring rod tih vel te. Aw, a va remchang dawn ve. Em ting pawh hi A em ke verh lo dik lo deuh pawn a a dik chiah ang khan a a chhut pawih mai thei a. Umm ni e. Khan kha khan a pian zia kha hril chho vek a. Aw a remhriat thlak viau a. Amaherawhchu ngaihtuahna pakhat lo awm thei chu kha i i verh em khami a ke verh a a lut phei ah khan a chhuah theih mai chang kha awm thei angem? Eh a chhuak tur te chuan kha kha hei surai ten tun hma kha chuan kan nawt a. Aw. Tunah phei chuan grinder hianin kan ti zung zung a, a verh pawh khawlin an verh a. Chuti chuanin han chhuah ngai nam lo hrim hrim. Aw, kha lai te kha. Aw, kha kha hriat a ngai a chhan chu. Hei em te pawh va kapna ang hi a hmawr a zui a, a chhuak tlang thei lo tur a tia i rem taka suih kha a nih thin kha. Aw, khang ai mah khan rilru ah lo awm a. Aw, kha ai mah khanin a tang nghet zawk ang chu. Eh, nih chuan a pu thin a awm a, a dawp tur khan. Umm, aw, a va lawmawm e. A nih leh khum beu kan tih te hi Tah a har ve viau reuh em? A hnang sin hi chu har. Aw, nia. I hei cher zing an tih pencil pawh leng lo. Aw. Tiang ang ho phei hi chu mit hian a haw deuh a. Umm. Hei chu hun a duh rei. Aw, hei a sin a a hnang pawh hi a sin a. Aw. Hnangah pawh hian sairil te hian hmang deuh hian ka hria maw? Aw, hmang sairil hi an hmang tlangpui a. An tlangpui a. Amaherawhchu hnathawhna tur khum bel tih te chu a a hnang a hrawh a. Hei a awngah pawh kut zung chal leng leng hi a nia. Aw. Tiang te chu hnang a tlem em a. Heng te hi chu zan khatah pawh leh lan theih. Aw. E a khalai kha a a ta uluk leh khati zawnga a hnathawh lukhum tur ang zawng kha chu a inthlau thei viau in ka ring a. Aw. Inthlau lutuk. Amaherawh chu hei siksil tih vel te hei tunah khua sa a sia tuipui phai nei kan nia kan naute siksil te an tia chawngkhaw duap te an tia heng hi kan tah a nihliap tia lai te emaw lo ngai a nihliap tia dawn. Erawh chu a hau tak khawp mai a nang pawh. Ni hi a pawh ka zo lo a then chu. Umm eh ni a nih sik sila chuan enge i chih thin? Hna thial hna. Aw tun hma an hman tlang lawn kha ni reng reng in ka hria hna thial hi. Lukhum te pawh kha la ni vek in ka hria. Amaherawh chu tun hma kha chuan a han uluk deuh ah kha chuanin Thialpa an han ti a, thialpa hi chu a lo pan bik deuh a, a lo zangkhai deuh hlek. Umm, a ni chu. A, ngawi teh siksil te kan tia a hre lo hin tam tawh ang a. Siksil, a, hmanlai ni hliah buah lo va tur a. A chunga kha a ni ta. Aw. Chuan a bial kha chawng khaw duap an ti a. Aw. Nia, chu chu ta kha kha Thangthar zawk leh a hre lo chi kha awm ve thei a nih vangin kha kha engtik ah an sawi fiah ang. Tin nge niang aw. Hetah lu lu atang hianin siksil chu a kum ta. Aw. Chuan hetah mawng zuk khuh phak kha chuan hnungzang hul thla vek tur kha a ni ta. Chu chu siksil a nia. Kha ruah sur laia a ruah sur chung pawh bun pui thei tura nia ka ti ang kha a ni ta. Tikhan a fiah ang an mitthla a ngai ang. A bawm rang kalh ang kha ni mai a, a hnang kalh dan a chu. Chuan chawngkhaw duap erawh chu bial ta ni hliap ang deuh kha ni mai. Aw, ni e. A lawmawm e kha, i rawn sawi fiah ta, a mitthla thei ang. Hmuh tur te pawh hi awm tawh meuh lo ve tunlaiah chuan. Tichuan hnang bikah khan enge han sawi leh duh deuh te i nei em? Hnang deh chungchang vel bikah khan. Aw, a hlai, a hlai dan vel a ngaw rawh aw, chung chu a chip chiar deuh a, si vak a ni lo a. Umm, a awm i tih chin kha han nen hrilh ta la. Nia, a awm hrih lo tur a ngai la, a awm a nih leh ni dang. A, nakinah pawh kan inbiak lai mek a. Thlangra te hi a frame hi tha deuhin ti la, chuti chuan a awm tham bik ta. Aw. Thlangra tah te. Hemi a tlang kan tih hi mi? Aw. Hemi tih hi mi? A tlang a dang ti kual na tur hi maw? Aw. I tlang han kualna tur kha a chhungah a kapna tur kha a chhung zawk kha a frame ah khan kan phuar bet ta vek a. Chuti chuan chhuata chuan beh ngai lovin dawhkanah pawh kan dah ta. Tikhanin dawhkana kan dah kha kan elh bet a tikhan a frame ah hian phuar beh ngheh tlat avang khan a phuar kha nuam ta sawi sak dawhkanah ngil taka thu chungin duh ang taka rimin kan thu a tikhanin ka tlang kha kan phuar thei ta. Chu chu tin a tah pawh kha maw Thangra te leh heng pher tih vel heng ho te hi lei a thu hniam thei tawh lo. A dul a lo lian tawh a, kan kun hlei thei tawh si lo a. Dawhkanah kan tah chhan kha tlem kan tah hnu khan dawhkan kha ka kuai leh a, situl kha ka kuai thlu a. Stool ah khan dawhkan tlang ka nghat a, chuti chuanin ka hma zawn takah khan chian a inchhawng ta a awn ve deuhin tah chuan nuam deuhin a tah theih ta. Ani chu a remhriatna chuan hna chu ti sawt dawn hle mai. Aw chuti chuanin ngil takin kul lovin kan tah thei ta. Tin, hetah a inghah ngheh tlat avang khan khen pawh ngai lovin tia han tih khan kan khawng keuh keuh a tikhanin hna kha sawt ta. A hnua khen nawn ngai lovin maw? Aw. A ni chu. A van remhriat thlak dawn em aw chu. I awlsam takin a tih theih zawk dawn leh nghal a. A tha khawp ang. Aw, heng hnang a kho te pawh a han tah khan i phui taka khen a lo ngai a, kho hnang te tlem in a lo khawng ve deuh thin a. Chuvang chuan chu pawh chu dawhkanah khan khen a lo rem lo a, chhuata rahbeh a khen lem a lo ngai a kha kha buaithlak a. Chuan dawhkan tlangah khanin a hnang lehlam kha kan hei eng nge ni player ang deuh hi a zuk che a inkalh thei chi hi. Tiang hianin kan che bet a, khatia kan kuai awn a kan tah khan tikhanin Ka kheng zung zung mai. A bet thlap a, a tawlh thei lo va. A be ai mah khan a nghet a. A va tha ve. Chuan tah lai han hmu chak awm hle mai a, mi han zirtir nghe nghe phei la chu a tha khawp ang. A hmun leh khaw hmunah te han awm ta ila chu mi han zirtir an thiam chak ngawt ang. Pathianin remhriatna min pe tha a, chu chu mi hian hria se hi ka duh a, hei keimah hriat tuma min hrilh ni miah lovin hreiha tur te hi vawikhat pawh Ka pawra kha MK la rawn la rawh ka tia kan motor a haw turin phut turin ka han kal a lakna chuan hei kal a peih tep tawh e a tia MK tur hreiha tur pahnih lek kan la lawk ka tia zawng vek tawh pakhat mah awm lo a tia. Ani a lakna lai khatia a zawmna vek tawh khan khatia hmuh phak maiah khan pahnih kha chu kan thawk mai a, ka ra ngai miah lo kha. Hmun zawl a nia, a zung kha lang si lo va. Ka zung vek tawh si anga tinge khatia a zung a lang lo ang te chuan engtinge hriat ang kei chuan a zunga a awm dan tur kha hemi a mau lang atang hian ka hre vek alawm ka tia kan hrilh a mau chu a mit leh mit a phel chuan a lian hlei ta a ni. Kha kha a pan zawk tur lampang kha a hnungzang lampang ang tura a kual that chuan Mi kha kan en a, a hei hi chu tha dawn kan tia. A zum kha lang miah lo mahse a chhekin ka zuk lai a, a zum kha a chhah lamah khan a kual lut ngei ngei. Umm. Chungte pawh chu hriat a va tha em? Aw. Tiang ti ve thin kha tam tak an la awm dawn a. Aw, hreiha zawng duh tan chuan Aw. khatiang khan a pan lam zawk, a mit kha sir ve ve a awmin a kual dan a dik kha chuan lai rawh se, a sual lo hrim hrim. Zum lang miah lo mahse. Aw. Keini pawhin hreiha chu hmanah kan zawng vak tawh a, rin aiin a vang duh khawp mai a, zawn dan thiam loh deuh vang te pawh a ni ang a. Chungah chuan hreiha kaina miah lo a ni ta. Amaherawh chu chutiangah chuan a lu lawk hi duh thu a sam lo deuh, a lu lawk a tawi deuh hret thin. Aw, a nih chu. A tlangpuiin. Umm. Tunah hi chuan hreipui hi an uar ta lo deuh hian ka hria, hreikawl. Aw, hreikawl hian uar tawh a. Umm. Mahse i sawi ang kha hreipui kan tih ang kha hmang an la tam tho dawn a khawi khawi a maw chuan. Tuna i sawi kha a lo tangkaipui hle teh se tiraw a dawn em mai. A rawsa dan hi maw? A hung kar ami, a hung lian deuh kar atang a rawn awm. Chutiang ang han sah chuan sah chhung khan a hung kar a tla lut daih thin a ni. Khatiang kha a hung kar a tla lut miah lo a sah dan kha ka thiam a. E, tin nge ni le? Ka sahna hniam thei deuh a kan zuk sah khan sa chhum loin pan deuh hlek kha ka zuah ta. Chuan a ka tihthlukna tur lampang a va tla thla se ka duhna lampang zawk a va hlat hret chuan khami ka reh hmasak aia sang hretah khan ka rek leh ta. Chuan kan nama a bul lampanga ka reh atang khan a rawn tliak kha, heta ka sah leh atanga tliak bawk nen khan khami a pawnah khan a khawh chhuak mai. A va rem chang mai lo. A va rem hriat thlak le. Tiang khan ka rasa kha a hung karah khan ka luh tir duh lo. A pawnah khan tikhan amahin a nawr chhuak mai ni. Umm, a va tha em chu chu, chungte pawh chu thil hlu tak a ni. Khan khaw phawi leh har tawh thin sia maw? Aw, a van tha em aw. Chuan hnang deh chungchang kha kan sawi leh lawk ang a maw vawi khat chauh. I thiam hnang deh i thiam zia leh ah i tah ran i zam a that zia hi tlang hriat a ni zep thu pawh a cheng lo. I an sawi an sawi a, khatiang chi i tah kha a mamawh te hnenah i pe thin ni hian an sawiin ka hria maw? Chu chu ropui ka tia, khatiang a mamawh tak tak ten an rawn tih khan a pawisa la lovin i lo pe mai zel ni te hian an sawi tlat mai a, kha kha a ropui ka ti khawp mai a. Hei Emping hi engzai nge ka tah tawh ang aw, zanhnih chuang fe chu ka tah tawh ka ring a. Aw. Panga hi a man ka lai maw? Eh a a van ropui ni van chhuan awm teh lul em? Unau te, a thian te, a thian leh chhawng deuh te, khatiang te tin harsa deuh leina nei lo leh engemaw khatiang kha chu An tah sak chu ka nei ve nual. Aw, hei ti ropuiin chhuan awm hle mai kha kha miin an sawi a, a ropui an ti a, an chhuang khawp mai che a, a sawitute pawn. Umm. Chu lamah chuan maw? Aw. Hei upa Paul-ina kan thil tum. Umm. Heng chu pawh hi hei tawng dang hi kan uar lutuk a. Aw. Kan motto te an ti mai mai a. Aw. Hang te kha kan thil tum mite tana malsawmna nih a han ti a. Hei hi hlimna thuruk a ni. Kan pek te ai khan kan lawm zawk in ka ring. E ni e tiraw. Hei mi hausa thil phal tam tak an awm a, heng te pawh hi an hlim zawk en tih thin hi thil kawm aiin chutiang chu a lo ni dawn hle a ni. Mi te mi te kan han tanpui hian an mahni ah hian kan lawm zawk mah ang ni hei hi chu ti ve thin mah te mi hian ti ve thin mah te u. Aw. An mahni ah hian in lawm zawk mai ka ring. Umm e dik ang a rinawm e. Phut letna nei miah lo mai a mi han pui te chu a nuam em alawm. Nia chu chu ia hlimna dik tak pawh a ni a, a thianghlim khawp mai kha hlimna kha. Chuan nichina ka rawn sawi thuak pakhat ka hriat chak em em mai. Hmawlh te hmanga Lei hnuaia tui awm i zawn hmuh dan, i thiam dan a awm tih i hriat theih dan kha hmanah Pu Rinna, Pu Rinsanga khan min hrilh tawh a, i han tih dan vel te kha zaizir khan min han hrilh a, mak khawp mai a, kha eng te kha eng tin nge kha ti anga tihna chang te i lo hriat a, khawi atanga i hriat nge tih Kha kha chu e, hmana lei tha siam min rawn zirtir tupa min hrilh a nia. Mahse, kan khua khan mi 30 lai kha lei tha siam zir khan kan awm sia. Pu Makhezi an awm miah lo, hmang pawn awm lo. Ani pawn an zir nan thiam a zir a hria ni lo va. Hnam mawl ho zing atanga hriat a nia. Mahse, ani pawh khan a kan tih chhit mai pawh hian a dik deuh tlangpui a ti a. Kei pawh kan tih chhin ho ah hianin hmun khatah chiah khanin chu pawh ka tihna lai tak an laih loh vang a nia. Chutih lovah chuanin A la dik deuh zel mai. Aw, a mak khawp mai kha kha a zai zira han in hrilhfiah theih a nih meuh si lo avang kha a sawi sawi fiah theih dan kha awm em aw khami hmawlh te han tih dan vel leh engtin nge a lo awm a engtin nge ih tui zawnah a lo awm tih vel te kha han sawi fiah theih dan awm em? Mau phel hi mau hi kan an phel ta. Kut zum chal tia vel hian mau phel la, a pan lutuk ai chuan tlema a chha ve lam deuh pawh hian a nuam zawk mah a. A chha danah khan sut khat vel te chu ni thei sela. Chuan fit thum velin tan la, a za ve vel kha phel kak chho la. Tah chuan a lehlam lehlam kha insuih leh anga a te zawngin khami kha A pan ve tur a ni. A pan hetia elh kual theih tur. Ding lamah pakhat a kual ang a, vei lamah a phel leh lamah a kual ang. Chutiang ang kual thei tawk tur chuan i suih pan ang a. Chutichuanin hetian a kak phei ang a, vei lamah, ding lamah a kak phei bawk ang a. Chu chu aw, khami a pheiah khanin i kutin i hum ang a, vei lam leh ding lamin a zawl tawkin chu chu kha kha a kak phei deuh ha dawn tihna chu a kual kak dawn. Hrethiam thei em chu tichuan. Thei e, aw. Aw, tikhanin i kut leh i kut a kha chu a inhlat, a inhnaih thei tawh lo va. Hetia a hnaih dawn chuan tliak dawn sia. Aw. Fit khat ai mahin a inhlat pawh ngai mai thei. Aw. Kha tikhanin i kut kha zawl takin khami i mau ken khatia kual phei a kha. A zawl tawkin a lehlam lehlamin i keng ang a, chuan i kalpui ang a, lehah khan tui awm lohna zawnah chuan tluk a tum miah lo. Tui tam viau, tui hna tam viau a hnuaia tui hna tam viau chuan a awn tawi tawi mai ang a, lama emaw hma lama emaw rawn a awn ang a, i kut khan tin han ti la, han ti ding dawn thin mah la, a hnuaia tui hna tam chuanin A ding hlei thei lo. Chu ka tum tlat mai ni. Aw. Nia kha. Aw. Ka ti kha ka ka rin kha zai i a sawi mai ni lo khan a tih te khan min han tih chhin pui a. Mahse ka lo hre chiang leh hlei thei lo kha kha. Aw. A tih dan tak kha. I a dawr nghak hnang hmang han ti mai kha ni vang khan a chiang thei chuang si lo va. Aw. Chu mau phel kha A phel lehlam kha suih pan a, a lehlam suih pan bawk. Aw. Mau phel han zai kak leh kha. Chuti chuanin hetah ding lamah leh vei lamah inti kual ta, a chung lama lawr chho kha a keh lo zawk a kha chung lama lawr chho ta. Chutia ken tur chu a ni ta a ni. Aw. Aaa bengvar thlak i kha kha thil mak tak ho te hmanga tui zawn dah tha tak ni si a nia a tha khawp in ka hria kha kha a lawmawm khawp mai kha kha nia nakinah pawh thangthar te tan thil hriat chi tak niin ka hria.